lut a mahse a bal lutuk a. He chakai hi nu. A nu ania kan bual fai mek a ni. Chakai bual pawh inhre ngai lo maithei mahse keini chuan He kan chakai duat hi lutuk a. aw khitah dur tlangah Pi Meloi kan pek kan hawn tur ania chu kan bual fai hei hi. A hmui vel a hmui bawr vel kan sil mek hei chakai hi hei hei lai hi chu eng kha a pawn fen ania a sexy vak lo a a nu nih hi hei chakai kuk kuk a bur hi a bal lutuk a a lo leh dawn. Duat takin tunah ih room khatah kan dah dawn. He chakai hei hi aw kan bual fai zo a tikhan ih chuan hetah burah hetah dawt tlangah i malay kan hman tur a ni chubi. Hei a phui lutuk dawn lo ni hei. A bur chu sil fai ngai ang. A bur pawh sil fai lo lo. Le. He chakai hi nizana aw room chhungah lasi anga rawn inlar tum a nia. Amaherawh chu a va inlar tumna pa kha a duhthu lo sam vak lo a chakai angin a rawn inlar ta zawk a. Amaherawh chu hei lawmah a tla a, kan thiannu khi hetah dur tlang a mi lo mamawh em em bawk mai sia. Chuvang chuan a mamawhtu hnenah la si anga rawn inlar tum chakai hi kan hlan dawn ni hei. Ka khawih ngam dawn a ni. Lawkin engtin nge i i Nge i inbuatsaih dan kha min hlan dawn e, inbuatsaih dan kha. He chakai hi ania a rawn kalna te pawh hlan nia a lo pawh ang deuh thek thawk a, chakai nia han in hlan dawn takah chuan han in present dawn takah chuan a bual te pawh kan bual fai a ni, aw nawh fein kan nawt fai thlap a, tui a awm e tih lovin a lo bal ve ang reng phian a, a chhung leh khat ten an bual vak ngai lo aniang. Thahnem ngai tawkin kan bual a, kan bual fai tawh hnuah hian lawm takin i kutah kan hlan e. Ka khawih ngam dawn in khawih ta hem a. Kan inhlan chiang e hei. Aw, khawih ti hian kan lo bual ang. Min chep lo ang tiraw? Chep dawn lo. Lawm takin kan inhlan e. Zo khawthar atangin niza lawkah khanin hawrawp hnuhnung ber kan han release a. Chulai hmunah pawh chuan An ni min rawn tawlawm tha a, red carpet kha mite chuan an zawh thin a, an ni chuan an pu a aw nikhi la in lo en ang a, a pu lai te pawh kha aw Carpet zawh ni lovin aw red carpet zawh ni lovin a pu lai kha aw kan rawn ti lang dawn a ni. Chuan hei Kungte a nia, ani hi Valpuia a nia, an ni hian min tawlawm tha em em a, tichuan ih Thil kan lo tih ve te, theihtawp kan lo chhuah ve na ah eng nge min hmangaihna tih lan nan an tia an rilru zawng zawng in eng Valpui hianin nizan khan a ka tih ve theih tawk a tia cheng sing khat sang thum hawr hnuhnung ber kan release na a kan mamawh atan khan min pe a chuvang chuan kan lawm em em a Pathianin a let tam takin malsawm se tih hi kan duh a. An hei tunah pawh an haw leh dawn a ni. Zokhaw thar lam an pan dawn a, kalkawngah te pawh tih tur te pawh an la nei a ni. An tih tur te pawh tha taka an tih theih nan maw hetlai tent te pawh kha lei kha kan han tum ta. Khang te pawh kha tha taka ih a thlenna hmun tur a thlen theih nan khanin duhsakna ka hlan che a, ih malsawmna lo dawng zel a, mite tana i luan chhuahna thin te Pathian hian mal a sawm zel dawn tih hi ka ring a, chu chu hei. Engtik lai pawn ka tawngtai pawhin che chu ka ti thei lo. Ka hriat chhuah chang te khatiang ah kha chuan tawngtai na te pawh ka lo hlan ve dawn tih kha ka in ka in promise ve ni chu. Chuan Upungte eng nge maw a sawi duh te ni em? A rawn ri leh chhuak chhuak a, ka kiu zawn bula rawn ta, ka phu nasa lutuk a, ka tlan chhuak ka nau hi lo hmel tawh a, mahse nau ka bulah hian Chak ai lian deuh mai rawn inlar nia ti lasi ni ti rawn ti a maw lasi kha chu A chu in lasi chu hei vawiinah hian min han dah ve ta kha nia maw a dang dai khawp mai. Chuan hlim deuhin in tih tur tih ula vawidah tluang deuhin kal ula Pathianin veng cheu sela tih kha kan duhsak na cheu a ni e. Ka lawm lutuk.